Kut thir khen a hliam ngei a. A hei KTP kan chhuahsan a kum sawm chu a lo liam ve ta tep mai a, kan inhman thin lai te kan han ngaihtuah let chuan lung len thlak duh khawp mai a, branch member pawh pawh kan la tam lo a, tunah chuan hei KTP member fel tak tak te hruaitu tha tak tak te Pathian min pe a, a lawmawm khawp mai a tawh a. Hmasawnna ropui tak kan hmu chho zel a, kan hun lai te erawh khan chuanin thil kha a la harsa khawp mai a, heng biakin sak chho te leh engkim sound system chungchangah pawh harsatna tam tak kan tawk a, a bikin KTP kan rawngbawlna te hei tun thleng pawh hian kan hun laia kan hmalakna te la chawr chho zel niin ka hria, heng jam room tih te sound system te pawh tunah chuan thar tha tak tak member te pawn hmang chho thei tawh a lawmawm khawp mai a, tin hei rawngbawlna kawng hrang hrangah kan theih pa tawkin hma kan han la ve a, kan hun lai khan chuan a lung len thlak khawp mai a, sum KTP sum tuak te hi hau tak khawp mai a, inhlawh sum tuak nan te hian kan inhlawh nasa thin khawp mai a, kawng sir sam tih te huan sam tih te a tul ang ang hi kan thawk thin a, mawmbati zawrh thleng hian kan hun lai te pawh khan kan ti a, tin sum tuak kha kan hnapui ber pakhat a ni deuh bawk a, tunah hian chuan sum tuakna tur te hi sawrkar lamah te har tawh a, he sum tuang tur te pawh hi a harsa khawp mai tawh a, fake promise hi a ni deuh tawh mai kan hre deuh a tunlaiah phei chuan kan hun lai phei khan chuan Khami piah lamah tlemin sorkar lamah te inhlawhna tur te hi kan indap a, ah heng veng chhung officer ang chi te pawh hi a lo ber er kual tur te hi kan inruat tawp tawp zel a, tiang te khan sum tuakna tur chi hrang hrang te hi kan ngaihtuah nasa a, ah tiang khan hma kan lo la ve thin a. Tin, hemi ram thar rawngbawlna lampang ang chi ah te pawh hian work camp te, Christmas hmanga han kal chhuah te pawh hi kan nei nual a, KTP hming ang chuan kan kan tel ve chinah chuan Christmas hmang hian Sariha zan Karbi Anglong-ah field ah 98 kum vel nge te khan kan zuk tel ve a, tin a hnuah a kum chiah chu ka hre tawh lo va, Karimganj-ah khan Christmas kan zuk hmang a bawk a. KTP pual ang deuha kan chhuah ah chuan Karimganj a kan hman phei kha chu a hlawhtling khawp mai a, kan member pakhat phei chuan a Karimganj hi a lo Christmas ber a nih hi te a ti hial a, ropui khawp mai a, zan zanah saw kan han nei KTP atanga kal lin saw kan nei a, compound hi chu vai hlir hian an khat a ni mai a. Mawmbati an rawn chhia ropui khawp mai a khang kan rawngbâwl te kha kan han ngaihtuah leh chuan rilru a lung leh thlak thin khawp mai a, then khang laia kan rawngbâwl pui thenkhat te phei chu mual mi liam san te pawh an awm tawh a, an hlim an ngaihawm thin khawp mai a, tin hemi enge a work camp ang chi te pawn Winchester ah te pawh kan zuk kal a, khangah te pawh khan a hlimawm thin khawp mai a, hnathawh a nuam a, eh min lo dawng sawng tha thin a, kan missionary awm ten heng kan vah chhuahna ah te hian a bikin kan branch atanga chhuak missionary te awmna hi kan tlawh deuh tlangpui bawk a, hengka kan vah chhuahna ah pawh hian member kal te kan hlawk tlang thin khawp mai a, eh a hnua kan ngaihtuah leh leh hian Tun thlenga kan Kohhran tanga missionary a chhuak ho tam tak hi khang KTP a rawng kan bawl a, kan va chhuahna ramthar field ah te leh Kohhran anga rawngbawlna ramthar field work camp leh ramthar field tlawh kan chhuah vahpui thin tak tak hi a tam zawk hi a hnua missionary a chhuak leh te hi an awm niin kan hria. Hengah te pawh hian Kohhran Lampang pawh hian thalaite hi ram thar feel a kal tam tur hian a taka practical a hmu tam tur hian tun hnuah pawh hian hma la se tha khawpin kan hria a, kan lo experience tawh a, a chhuak tam na nana mita va hmutu ram thar feel mita ngei a va hmu te kha missionary a chhuak hi kan lo kal kan lo ngai pawimawh tlang. ngai pawimawh thei la tha khawp in kan hre bawk a. KTP General Conference kal te hi kan nula tlangval laia chuan a tam thei ang ber kal te hi a hnuah han chhui let te hian a lunglen thlak a. Kei ngei pawh kan chhuah hnu thlengin bonus kan la pe a Champhaiah khan peng vel thleng khan kan la kal a. Khangah kan kal velna te thian thar te kan siam a, hmelhriat thar te kan thlenpui ang chi te pawimawh hmu leh ila a lunglen thlak duh khawp mai a. Tin, kan nula tlangval laia kan that lai huna hang vela kan kalna atang te khan a hnu leh zela sawi tur leh eng emaw keimahnia experience tam tak min pe a rawngbawlna te kan sawi belh leh duh chu hei. Inkhawmpui chungchangah te, la zir chungchang ang chi ah te, heng bial khawmpui te leh khawmpui ngaih pawimawh te hi tha khawp mai a. KTP member kan nih angin KTP conference ang chi te pawh hi ngaih pawimawh a tha in kan hria a. A lo hlawk hlak zel a hnu zelah hian thlen in tur min han siam ah te pawh an thlen ngei te hi a hnu leh zelah bial chhungah A hruaitute leh member te pawh kan inpawh tlanna zel a ni a, heng te te khan hnakin zela an rawn pawl tawh loh hnu thleng te pawh hian kan la chhawr tangkaina chin hi tam tak a khawvel thil tak te pawh hian a awm thin a, hengah te hian member te kan inchah ni ta sela conference kal chungchangah te mikhual thlen in min siam phei chuan thlen deuh Ngei ngei hi a tha khawp mai tun hnuah hian kan ching ta lutuk lo zawk a, tin nia hei a hmingin bial zai pawlah te pawh kan han tel thin a, kan han tel ve lawp lawp a, hengah te pawh hian kan phak tawkah thiam lo thiam loin kan han ti ve hram hram thin a, a hengah te pawh hian thahnem ngai taka kan hma zawn a rawngbawlna, a zai a rawngbawlna a ni maw. A bikin tin hei Kohhran hla zir chungchangah te pawh thahnem ngai taka kan lo tih vah hram hram a, kan lo thu ve ringawt te, a bikin a hminga hruaitu kan nih phei chuan kan lo thut ve ringawt pawh khan member te an thla muang thin a, hengah te hian hruaitu tuna kan naute zawk te hruaitu la ni zel tur te pawh hengah te pawh hian Tih hram hramna nun hah kan neih zel te pawh hi pawimawh awm e te kan ti a ka rilruah chuan. Tin, hei inkhawm chungchangah te pawh hian nia a hminga hruaitu kan nih hian chuan Kohhran lampang hruaitu te pawh hian min lo beisei sang thin a, inkhawmah te pawhin kan lan tam leh zual te pawh hi pawimawh thin khawp mai a, hei kan phak tawkah. Pathian hriselna te pawh hi a hun lai na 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 hian chuan kan min lo pe zel ni hian kan hria a, tin inkhawm chungchangah te pawh hian hei a bikin branch ho bi te leh kan hun lai deuh chuan ti ve mai ta ila a branch committee ang chi te hi phei chu Kuangpu hnung hi chu han thut hnaih deuh hram hram thin ila. A thain kan hria inkhawm a zai ti nuam tur leh enge a zah awm ve a mi hetah kan kohhran hruaitu ten min rawn thlir pawh hian KTP hmel lanna pakhat ni te hian kan hre deuh a, a hma lam hi hruaitu kan nih nangin naupang zawk ten an chuh ngam vak loh phei chuan hruaitu te hian han chuh hram hram thin ta ila inkhawmah te pawh hian kan lo thlir thin a tunlaiah pawh hian Kan member te kan fel em em chung hian tlema tan kan lak na tur ni deuh te hian kan hria a, tunlaiah kan hruaitu te hi a hma lam hi kan chuh ta lo deuh ang maw tih te kan ngaihtuah thin a, heng inkhawm chungchangah te pawh hian tin hei tunah chu erawh chuan member te pawh kan lo thahnem ta a, engkim kan lo puisui chho ve ta kohhran. Hrim hrima pawh kan ngial nghet chho ve deuh ta a, amaherawhchu hengah pawh hian tan kan lak deuh deuh chu pawimawhin kan hria a, member fel tak tak thahnem tak kan nei tawh a, lawmawm hlein kan hria a, tin kan sawi duh pakhat chu heng kan rawngbâwl huna kawng hrang hrangah hian kan hma zawna rawngbâwlna erawh hi chuan thahnem ngai taka Keimahni mihring ropuina tur leh hmel lansarna tur te dah tha a, rinawm taka Pathian rawng kan hma zawna rawngbawlna inchhawpa te an hlen zel hi. Kan tih tur pawimawh tak niin kan hria a ni. A kut thir khen a hliam ngei a, ti dam ka ni. Ka hming chu Kelal Hmangaihzuala ka ni a, kum 1991 atangin Kristian Thalai Pawl member-ah ka lo tel ve tan a, kum 28 atanga 28 chhungin Branch Committee member ah tling lo takin ka lo awm ve a, kum 29 atangin 27 thlengin OB post hrang hrang hna chelhin ka lo thawk ve bawk a ni. Hetih chhung hian ka ngaih pawimawh em em mai thin chu Zaipawl rawngbawlna hi a ni thin. Hei hi ngai pawimawh zual zel turin Kristian thalai pawlte Ka sawm thar duh che u a, Zaipawl rawngbawlna hi a pawimawh em em a, Zaipawl rawngbawlna hi kan zavaia member zawng zawngin a kan thawh tlan theih a nih avangin a ropuiin he rawngbawlna hi a pawimawh tak zet a ni tih hi ka sawi nawn duh a. Kan Kohhran Zaipawl te pawh tunah an tha tulh tulh mai te hi lawmawm ka tiin tang sauh sauh turin ka fuih duh che u a ni. Tin, pakhat lehah chuan Kan hun lai te pawhin zai hruaitu te, musician te pangngai ve viau thin mah sela, tuna hma kan sawn tawh zia ka ngaihtuah hian a ropuiin a ropui ka ti a. Zai hruaitu te, musician tha tak tak te kan thalai hruaitu ten member te atanga inchher chhuak hi a lawmawmin hmasawnna nasa tak niin ka hria a. A ropui ka ti hle a ni. Khawngaih rawngbâwl hna, Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina a thawk zel turin duhsakna sang ber ka hlan a che u. A kut thir khen a hliam ngei a. A hminga hruaitu kan nih ve lai hian hruaitu senior zawk te hnung zuiin phak tawk tawk ah khan khan a inhmang ve thin a, tin KTP week kha Kan nghah leh thin em em a nia, khangah te pawh khan nge chanvo eng eng emaw te kan han nei ve a, khang te kha hlimawm kan tih thin em em te a ni a. Tin, mi harsa zawk leh member hla zawk te pual te khan tih to ngai kan ti dawn nge rang te tan khanin a thla thla camping te kha kan han nei a. Ang te ka kan hun lai a, thil hriat reng tlak niin kan hria a, mem khang te pawh kha tun thlenga chhawr tlak tak tak te pawh kha la awm zui ten kan hria a, tin heng bakah hian eng nge aw kan lo tih thin pakhatah chuanin hnatlang kha kan uar em em a. In dang tir te, hlimchhawn deuh te kha kan nih avang khanin biakin kha kan sa a, Kohhran kut leh ke Kristian thalai pawl kha kan ni nasa em em a, a tlang kha tam a kan phur thei em em a hnatlang te ang te kha tunlaiah chuan hnatlan te a awm tak ngai lo a, tin khang mai bakah khan sum tuak nan te hianin kan inhlawh nasa a, a veng pawn chhuak te leh veng chhung angah te pawh thil zuar te eng nge hnatlang inhlawh ang chi huan sam tih te lei laih tih ang te khang te kha tunlai chuan a awm ta lo a, tin inhlawhna te lo vang tawh a khang kha tunlai chuan duh mai la tih theih pawh a ni tawh lo a, khang te kha kan hun lai. Kan tawn tunlai a tih zen zen ni tawh lovin kan hria a, chuan thlarau lamah pawh hei hma kan sawn viau in a lang a, induhkhawp lohna chu tam tak awm mah se chuan he ramhun veng lai KTP hi hma sawnin thlarau lamah te hma lo sawn deuh deuh se tih kha kan duhsakna a ni e. A kut thir khen a hliam ngei a. Hmasain ramhun venglai Kristian thalai pawl member zawng zawng te chibai u le. Ka hming chu Lalmuan Chhana ka ni a, kum 2005 atanga 2010 chhung khan ramhun venglai Branch Kristian thalai pawlah hian committee member ka ni a. Tin, Kum 2011 atanga 16 chhung khan Office Bearer Pathian khawhna zarah ka ni ve thin a. Ramhun Venglai Branch Kristian Thalai Pawl te kawng tam takah hma kan sawnin ka hria a. KTP room tha tak mai kan nei te hi kan hun laia kan aw em em thin kha nia, Luhenia a hlawhtlinna kan hmu hi lo awm hle kan hria a. Tunlai thalai te Hma kan sawn tawh a, kan changkang tawh a. Chutih lai kara kan sawi duhah chuan thalaite hi Krista tana kan rinawm a pawimawh a, Thlarau bo ve na tak tak leh Lalpa ṭihna nena rawn kan bawl hi a pawimawh in kan hria a. Thutiang tur atan chuan kan inbuatsaih a pawimawh a ni. Tunlaia rawngbawlna hrang hrang kan tihah hian tha tak tak kan ching chhuak a tha a, chutih lai chuan hmanlai deuha kan hun laia kan chin ve thin kan tih tak loh thenkhat tia tala tha ka hriat kan sawi ve duh chu tun hma deuh khan hmun hla tak tak a ramah te thla khat chuang te ruihhlo ngai te pualin camping te kan nei thin a, khatiang te kha tih leh theih ni se a thain kan hria a. Tin, tun hma khan hnatlang hemi tharum thawn hnatlang a lei laih tih te huan sam tih te kha kan nei ve thin a. Khar kha sum tuakna ringawt a ni lo a, member inpawh tlan nan khan i a lo tha khawp mai a. Tunlai khawvel changkang tawhah chuan hun kan nei tawh lo pawh nia, a rem tawh lo pawh a ni maithei a ni. Amaherawhchu khang te kha ti leh thei ni se i a thain a rinawm khawp a. Kan chah duhah chuan i thalaite Lalpa tana kan that lai hun zawng zawng hi kan hman a, kan that lai hi a rei dawn lo a ni tih hria a, Krista chanchin tha hi kan theih ang tawka puang darh tura kan theih tawp a, kan hman a, kan hun kan that lai hun kan hman hi a pawimawh hle a ni tih kha kan chah ve dawn i e, ka lawm e. A kut thir khen a hliam ngei a. Kristian Thalai Pawl Ramhmun Venglai Branch te a hmasain chibai ka buk a che u. Ka hming chu K Laldingsang a ni a, kum 2006 atang khan Kristian Thalai Pawl Ramhmun Venglai Branch ah hian Committee Member ka ni a, tin kum 2012 atangin Branch Office Bearer Pathian khawngaihnain ka chelh ve a, tin kum 2017 ah ka Kristian thalai ka thalai hun chu a lo tawp ve ta a, tiang chuan ka hun te pawh hun nuam tak leh hlimawm tak leh tha tak Khami hun chhung khan ka hmang a ni tih kan sawi hmasa duh a, tin tun hunah hian kan sawi duh chu hei Kristian thalai pawl te nakinah hruaitu thar te kan nei chho zel anga, tin member thar te pawh kan awm chho zel anga, kan hriat reng tura ka duh chu keini thalai te hi nakin lawka Kohhran enkawltu tur kan ni a, chu Kohhran chuan kan Kristianna hi a vawng nung a ni tih kha theihnghilh lo ila thain ka hria a, chuvang chuan vawiin ni kan tun hun kan that lai ni hian min siamtu Lal Krista hi hre reng ila, chutiang chuan a rawngbawlna kawngah pawh kan theih tawp chhuah ila ka duh a, tin chutih rualin khawvel changkang chho zela thiamna te a lo sang zel a, chuvangin khawvel thila in umna te pawh a sang zel a, chung khawvel thila kan tih tur tul zirlai kan ni emaw, hnathawk tawh kan ni emaw, kan eizawnna kawngah te pawh Lal Krista nen ti zel chunga chutianga kan hun kan hman a. Tin, a pawimawh ber a tira kan sawi angin Kohhran enkawltu tur kan la ni dawn tih hi theihnghilh lo ila, chumi tur chuan tun hun vawiin ni kan hun tha neih lai hian i inbuatsaih tan ang u, ka lawm e. Krista chhinchhiah te kan ni nang leh kei.